heti lai puk hi Mawmrang kham chung atanga achordo pathumna kan zuklu thlakna mi nia Mawmrang kham chung hi han thlir hian mi khi buan kon visiri buk kan ti pi loka at kham thlir let theihna khalai kha khimi khi nia chuan ti hian han thlir thlaila so ti son a hnuai bera lang so achordo pakhatna ang khan ta chuan lai sa chu a plan thlata pur maya thian chuan tilaya hian tuna kan omna hi Siakzapauva Puk ni theih awma kan rin ber chu ani ta a tilai hian puk zau tak mai a oma he puka hianin khitilai atang khianin tui ki ta visiri buk bula tui kha ron kal thana khani ta a chuan tuna hian a hnuai lama chuan khu tui ron khaw thana chu ni ta a khulai khu chu la hnong thakhop maya tin somi puk so mi lama son han kal phele deuh hret chian so tilai a son tui tuna po hianin so te po han fa ka han tlan tham ram riak anga han oma han tlan tham ang turang chuan solai po son la tuna pana tui chu la ho hok man china kan vakala chuan ti hian puk chu a om ta a lai puk po hi zau khop maya chuan tian heti lai a hian tian a kal zela chuan puk hi hian a la kal zela kan thlir zel don ani tikhian puk hi na chin heti kan thlir bak khani ta a tikhian ki ti lai khi puk rui mai lani chho boka chuan heti anga puk thui tak a om rual hianin han thlir thlaila heti hian han thlir thlaila hei hi heti ba khi chu thlang lam hi zukal theilo ani a khu tikhuan khulai khu kham ani le ngal mai boka tin na chin atang to khan so tilama kan vakal na po khan atanga kan thlir na po khanin hemi tuna kan thlir lai hnuai tha hi ron lon chho theilo kham bung sang tak mai ania tian helai hi kham rol lian lutuk lo ina oma chu helai a hianin Mawmrang kham kara Siakzapauva te han tomruk na han tia hian helai hi a om ang ber ni kan hriat chu an ni tap hri phota chuan kan la thlir zui le zel don ani heti lai hi ni china tui khaw thlakna tui omna kan ti lai ai ma a puk lian kha ni a ti han hei puk hi lian khop ma helai phe hi chu mara chu hei alan ani dan ang taka lang chiang alan chiang theilo hang lai te hnim hruizam lo oi thana sa to em maya helai hi puk zau tak mai chu ni ni china kan sei tong khan khu ti mai khu a thlang lam kham ko chu ni le ngal mai boka lai po hian a puk hi anuam khop maya heti lai lung hei kan thian te kan hruai tu te thut na phei hi chu a om dana hianin enge moti taka kar rema rem khom chop hi a ang hi kan ti khop maya hnu-ah te kan han zawng thina hnu-ah tak ro hi chu kan be se ang chu kan la mu chia lo a amai ro chu hei hi chu mi hring kut hnu rem khom hi chu a ang kan ti khop mai ti hian chhaklama tangin thlir let chinila ani dan chu al tlema zawng chu alang chiang thei deuh zok tura ngai la thange ti hian chhaklama tangina le zawng han thlir le ta hei lung hi a in rem dan hi le a in kam kia a in do zol dana hi heti lai atanga lung a kham lung han tlamai hi chu a ang lo khop maya lung tlak dana hi lung tlapa ngai ni ta sela a buliam thazong deuh zel hian lung hi chuan tlak hi te kan ring dewa chu ti ang kara chuanin heti hian in do zol thadeuh mai na lo om bawk ani
chuan lung indo ale zawng kan thlir na tangha na kan hanin her le chi a khi tilam khi kan le en chen le tur ani a khilama po khianin hei heti alan dan ang chin thlanglama hi chuanin alan dan ang chin hi kham ko ani ngal zela chuwang chuanin helai kham rol te hi puk kheti lo om tha em bok nen tui he puka riak tan chuan mun dang pan ngai lo tui tlan tur om ngal bok lo ni nen hianin kan ril ru chuan a on khop maya mai ro chu engemaw an hnu ma hlui ti emaw tin thil an hman rua them te emaw ti ang te mu mai te kan la nei lawa wang hian hei tak hi ni e tia a hun lai a chiang taka helo tan chuanin thil nem nge har chu ala ni ve tho mai boka amai ro chu Mawmrang kham ma hianin hei anga han ria an in kul na tur anga tana thil mun marem tak hi chu wang tak chu ani mel ani